Kumnga kalta khan thian hnai tak pahnih Iris Jensen kumsawm pakua leh Queen Walls ti chu Colorado ramhnuaiah nithum cham tura kalin an bota a an chungte ngai thatnan GPS mang thei satellite messenger an kinga mahse thawm engmah hria zui tur awm lovin an reh zui tawang wang ani an bo hnu hian an thil hman thin leh an riah na hmun campsite chu engmah khuailo tih hriat takin an hmu a mahse an mahni erawh hmuh tur an awm lo kumnga zet aliam hnuah ram pachal pakhat ui chuan mihring ruhro tlem ala chhuak hlau mai a chu ruhroah chuan thir hriam tak tlem a tui ek tawh hi alo in tat bawk ani he thil hmuh chuah hian he naupang pahnih te chunga thil thleng chu a hrilh fiah thei dawn ta ani he thil thleng chung changah hian ngai dan hrang hrang a awm a KGB inrawlh na te rui thei thil man sual wang te UFO le thildang lam tak tak te an ni hlawm a mi thenkhat pe chuan Russian ram hnuai rul pui emaw yeti thil ti ni in an hri bawk ani tunhai deuh khan documentary siamtu pakhat chuan thil thleng thei tak theory thar a rawn vorh chhuak a chu infrasound an tih hi ani infrasound chu thli leh tlang lian pui pui in leh kual dan awanga ri hniam tak lo chhuak kan beng hriat phak chi alo hi ani a he ri hian mihringah luak chhuak te mang an thla na te launa na sa tak te lungphurang leh thocham ang maya awmna te a thlen thei ani a toy zawng in mitam ber pom dan chuan he thil thleng hi mihring chakna mai pia lam mihring nilo thil tih theina engemaw tak inrawlh wanga thleng ani an ti ani February ni khat sang khazukwa somnga pakwa khan tlang ram hun pakhat tuna chuan Russia ram ni ta hianin ski manga tlang lomi pakwa chu hriathiam rual lovin an thia chu zan chuan an rian tur puan in chu tlang phel pakhata an kho a zanria te ein mudzai an rel to a ma se thilrap thlak tak alo thleng tatlat mai an ron kir le ngai to lo ani February ni somni paru khan an zun na thoktu te chuan tlang lon mi ho puan in chu an va mu a chuan puan in chu a chung lam atanga vi thler ani a an hnu ma po mu tur oma chen ka chu moza chau bunin chen khat phei khok pakhat chau bunin a chen pe chu longin an tlan ti hriat ani a he nu ma hi ram hnuai hnai ber thlengzuin chuta chuan ruang masa pahnih phei khok po bun lo le underpen chau in belten an va hmuta ani atira chuan votwanga thi ni in an ngaia masi ruangdang pasari an hmu le hnuwa doctor ten an han endik chuan votwanga thina ti chu aumzia bo zo ta vek mai ani mu chhuat thar te chuan thil ati riral zo vek zoka ruang pakhat chu na taka soisak liam ang main alo vung na sa a pakhat dang chu na sa takin alo kanga pakhat chu thi in alo luaka mei chi pakhat pe chu alei alo om to lo ani Thilmak deuh mai pakhat chu an silpen then khata chuan radioactive hmuh tur te pawh a awm bawk ani December ni li sangkansaria somsari pahnih khan Atlantic tuipui lailia long pakhat Mary Celestia mingwa chu tuma chuang lova ama chawa lo vak vel hi mu ani a he long hi a chhia ni lova a chunga bungrua te pawh ala him beka ma si a chunga chuang te tlan chiat na ero alo to lova chu felfai taka man ani ti hriat ani bok ma se engwange tuipui chanchin mak tak tak dang ti ang bokin a chunga chuang te kha tuma hmule ani to lo wangin a chan dik tak hriat ani ngai talo ani November sangkhazaria somsari pani khan Mary Senesi New Year ka changa Genoa Italy pani na chuaka Captain Benjamin Briggs a hruai na hnuaya thoktu mi pasari an oma Captain nupui le anfanu kum ni mi an chuang bok ani longa hian eile in le mamodang a khat tlatin a oma thil hu deuh pon thui khol le piano te po omani mithiam te chuan long ala chiat mi lo laya an kalsan ni chuan engemaw thil rap thlang le maktak a thleng ani nge yang ti an pom beka ma se long chunga anni din chanchin chin chiana hnung pera chuan thildang lam engma ain ziak si lo ani kum tam tak chung hian ngai dan hrang hrang a oma long na thok te hel na te tuipui suam hmang bein te tuipui rul pui emaw kurtai liam pui be na te pawh ni in an
ring lawm ani ma se tunai khan scientist chuan theory thar an ron bur chhuaka chu long chunga an phur alcohol atanga khu chhuaka khan explosion a thleng ni in an ringa he a thilpuak hi thilmak tak ani wangin long hi akang hual mi alawa ma se captain bricks khan a hlau hli a katia life pota an lu vek pha ta kha ni in an ring ani he long hi a mutu long mi te chuan an balu chil khan chatui hnai tak mai an elai mek te po dokana ala om vek ani an tia chu chuan thil hi ati makle zual ani November ni somni pali sangkazkwa somsari pakhat kha Northwest Airlines flight G05 a chwami pakhat aming dan ko party ziak chu passenger pakhat ani a he thlona hi Portland atanga silpan mini somthum chau thlongai ani passenger dangte le thlona thokte soidan chuam kupar chu pa upalam kumsomli tanga songain karvel sudum le necktie or tai clip moi tak or le kamis war fel fai taka ha ani a athutna thu in meizia lapaka polai takin borbon le soda acha bok thlona thlo chwa nu loka kumsomni pathuma pa flight attendant nena lekha pe a chuta chuan miss bom ka kola ka bula hian lo thuro ti alo zia kani athil pu te chu dollar noi ni parachute pali thlona refill na tur fel chak te le sila loin peisa thlap kha ani a thlona thoktu te chuan thlona kapte nena athil pu te chu an pasila airline president chuan ku par thu chu zomvek turin thu alo peta ani passenger dangte ero chuan thil thleng engma an shilawa thlona technical chiatna wanga tumtlai tur angin an shil ta ani thlona tumhnu chuan airline na thokten poisa khatlat bag le parachute te chu an hlana kupar hian passenger zong le flight attendant pani chu thlona tanga chhuah phal ta a thlona fuel an thun lai chuan kupar chuan thlona thok tu te hnena chuan akal na tur ashila Nevada a bui khat chol le na tur nen Mexico an pandon ani darkar ni nuwa thloda chu a thlok chuak le ta a ma se Nevada an tum chuan kupar chu thlona lo to lo kupara chu hule ani to ngai lova thom engma anei zui talo pokani a parachute man le apoi saruk te po chu engma man zui ani lo kumsang khasgwa somriat khan Oregon Columbia River kianga chung ko pakhat ano pang pakhat chuan ko para poisa peklem awa hu chuak la umeya a serial number changin ko para poisa nge ani ti an nem ngetani chu thil mu chu awang chuan ko para taksa emo aro emozon nana sa takinan thokle a ma se engma mu tur omlo kumsang ni som parukhan FBI chuan he case akharta ani ma se kumsang ni somni pali khan thil thar ron chuak le ta mi pahni unaw te chuan an pa Richard Floyd McCoy Jr. kha DB Cooper atak takani ti an ron soi chhuaka McCoy Jr. hi sipaya parachute manga zuan thiam to ani a April sangkhasakwa somsari pani khan uta Coopera athil ti nen inang che hian thona alo rubo ve to pokani kumsumli panga ta shimna pek ani bok kumni nuwa athi zuita a ani hirin helber ni ma se Coopera ani nge yem ti fin fi ana iro tun thlengina la om lawani The Washington Post chanchin sia danin he thil hi DNA mangpon fin fia tumin ma an lamek ani Richard Floyd McCoy Jr. hi DB Cooper chu ani nge yi ringem nge midang dai ani so kangle kum sangkazakwa som pasari atanga sangkazakwa som ni pariat inkar kham khovela mi nuai nga chuang zet chu natna maktak thontura phlak tak angmaya la omin anna a hen anna veitu te hi an har renga thil po an sia ma se an taksa chu voile khata a khong tlata an rilru le sia na chu an taksa khong tlat chunga chuan an khung bet tlat mai ani hen anna hi encephalitis lethargica emo muthelo natna anti hi ani a Europa alo chuak masa a rilotia khovel hun sang sanga adar ta ani anan na veitu te zinga mun thum ma chena mun khachu an thia adam chok te zinga azad be se chu khovel nena in biak pole che zairel thelovin an om zuita ani ma se an che vela thil thing ro an shevek si ani achang chuan chung klem le mit che te nui te chu an theive a ma se atlang puin mishing milem nung ang main dakar tam tak ni tam tak emo kum tam tak chung chelovin an om chin ani achan dik tak hriat alani lawa ma se theory pakhat chuan streptococcus shoknat na thlen tu bacteria tikhat danglam tak vak awanga thuak vung ni in an ringa
scientist te rin dan chuan chu bacteria chu a rawn dang lama chu chuan taksa ven himna chu thluaka bei turin a tur ta a chu wangin damlo chu engma ti theilovin a siam ta ani anti ani he shia puina hrang hrang hian engwangin nge he natna hi a re vungvunga a nuar ron chhuah le thut thut chin ti hi a hrilh fi a theilova kumsang kha zakwa sunga chho khan Europe a ron lang le a kumsom panga liam ta khan China a meiche no pang kumsom pahnih mi chu he natna wang hian karnga zet damdo ina a ombok ani hetianga a ron chhuah le zeu zeu thin hi thilpa ngai nge ni anga il hian na sa zo ka ron be le tu arwa manzok kumsang ni palia damlo somni il natna lan chhuah dan nena inang chia nei ti anzir chian na chuan he natna hi aladar rengani ti an puanga chuwan chuan chanchin hlui sleeping sickness ti an hriat le thin hi tuntlangin mangchia angmaya lawm alani reng ani World Health Organization chuan tun nai huna sleeping sickness hi thosi se waga thengni ten an suya ma se thuak bunga waga milem nung angmaya omna hi chu thuruk ala ni reng thung ani hendat na hi science an ati damna a mu chwa I ringem nge khovel hun sang sanga hian an lo la thup reng zok Area 51 hi Nevada US chimlama US military base pakhat ani a mun hi om nge ani ti hi kumsang ni som pathum ma khan sarkar khan anim het ngai lova ma se kumsang ni panga athir shadu awanga dilna anlu le ta ka wangin CIA chuan anwa om nge ani ti apomta ani chanchin hluite kan thlir chuan Area 51 hi thlona le sham shei thar en chin mun ni a shat ni a Google map ate en thei ma se chiak takin achung thil a hmu theilo he mun tlo theitur security clearance nei te po Las Vegas changin thlona ming lian tak chuang lo Janet anti mangin an thlok lut china thlona hi atum dona awm na mun shat theina anti thizui bok chin ani he mun thuruk lutuk hian ngai dan sang sang asiam chhuaka sarkar chuan chuta chuan UFO chi swal tele khovel pon lammi aliens te chungchang zir chianan alo mangni in an jing hlom ani Area 51 chungchanga thuruk le ngai dan sang sang lo chhuana mun hi Area 51 ang boka sha thiam har ani a ma se thil pakhat chiang tak chu mihring te hian thuruk le in phiaruk na ngunam tak tak hi kan ngai na hle ti hi ani huneng ochin lai pe ka chuan hetiang thil chui mi te hian kumsang ka zkwa somruk pakwa thlat chunga mihring anwara kha dot siam chop mai ni in an lo ring hial to a ma se sha tur chu dot ani lo atak nge ni nasa chuan thlat chunga anwara nge zia fin fi an tam tak atar lang to a National Geographic po in hetianga idan dik lo ho hi alo nol to bokani Area 51 hian aliens le UFO chaw ni lo thlat chunga an bakal na film an siam na hun ani ti ngai dan I lo shebe to em ngai dan dang chen ka pe chuan hun kal to a kir le na zirna mun pakhata om reng chunga mun danga in thon lu zirna mun khovel pon lam mi te ne na imbiak na mun khochin thunun na le khovel chunga thunei tu pol thuruk te mun ni in an ring bok ani CIA chuan he mun hi sipai thlona thuruk zir cha nan chaw man ani ti an soya ma se National Geographic chuan he mun thuruk tak mai hi khovel puma soilo ber pakhatani ti atar lang ve bok he hmuna hian aliens le UFO ti hi an om nge I ringem nge sarkar thona thuruk zirchiana hmun mai Mizo kangle Brazil ram guna barabe a khwanin polhlo mu te chu thilmak anilova mase kumsang khasgwa somria pania robat maksat mu chu ai ro chu thildang lam takani tuipui hnuai tennis court thum bela zaw khomona tanga mel som panga ahla chuan roman ho man thin hlum no ceramic jars zahni vel a hmua a then phei chu alahim thale ani Robert Meksa thillu zong mi soidan chuan he hlum no hi kumzabi thumna vela bule wine thiarna na an man thinani ma se engtinge chuta chuan alova om thei Europe mi masaber te po kumsang ka zanga ma ka chuan Brazil an lakal silova Roman ho hi Mediterranean tuipui le Middle East bela chau sum don na nei chinan ni a tuipui pal tlang thei thlona le longsiam nan sum an se ngai lo ma se India ram thleng ero chuan an lo zin to ani thlipui na sataka wanga an lo bo pal nge ni anga long na thok te helwanga Brazil lam pan ta zok ni ang
achan dik takhi kan hringai lo mai theia finfiana dang hu chhuah le po a har sa to bia wang kumsang khasgwa somriat patum khan Brazil sarkar chuan ruk bo a hlau awangin he tuipui hnuai hi zirchiana atan a khar tatlat ani maksa soidan ero chuan sarkar khan he mun hi zirchian an phal lo chan chu Roman ho manro hlui an mu chuan Brazil chanchin dik tak Portuguese ho chu Brazil mu pui masaber ani tikha adik lo ti a finfia don wangani ani in tak chu tuipui hnuai pizza thoka ala in pum reng ani The New York Times chanchin in Asia danin helum no te hian Brazil chanchin hi athak danglam vek thei ani anti ni ingai danin Portuguese ho ma hian Roman ho hi Brazila an lo thleng masange ani ti iring ve emle Paula John Weldeni kumsom pariat mi Bennington College sha somo 4 July chu December ni khat sang khazukwa somli perukhana bowa chumini chuan a roommate Elizabeth Parker hena leng khuthong turin a chuak don ti ashila ma se arun kirle tamia lo ani azong tu te chuan Vermont cha long trail males ni somsari pani a thui Vermont lai taka changa Canada ramri thleng lama anzong bera chuta chuan tual chu mi chen khatin ama ni nge an sha thu te an lo soi bokani Polai nu ma motor om lo nuwa Bennington banarin adar landanin Massachusetts chudor ngak tu pakhat chuan polai ang tak alo biak thu asoya he tiknu chui tura apa abo nuwa apa chu thil thlengmak tak awangian rin hlel bera atanga chungkonun buai takle apa nena inrem lo na te aron lang chuak chhun somta ani he chanchin hi Bennington banara chu ani Massachusetts chudor ngak tu pakhat chuan polai an soida nena inang chia me che pakhat mang ang mel tak alo biak thu asoya chu thu a hriat wal chuan polai pa chu dakar somthum paruk zet abo vele ta daya chu nu chui tur chuan akal ni in an soim he thil thlengmak tak awang hian apa chu rin hlel ber ani ta hial ani chuti lai chuan polai ri chungkwa chu an nu le patem police nen alim taka anga an soi kha alo ni mi alo ti aron lan chuak tel boka ama loka Thanksgiving chola po polai hi ina holova apa nena anin kar a thatlo wanga lungai hle ni in an soi bok ani apa thung chuan polai kha mi pa pakhat bangin aril ro na hle zoka chu mi pa chu rin hel zok tur ani ang ati thung ani kumsom don hnuah khanin Bennington tual chung mi pa pakhat chuan polai ruang phum na mun ni a hriat thu voi ni zet a thian te hena alo chapo pui to a ma se police te hruai theilovin a hlo cham thung ruang mu tur om lova fin fiana thar om tak lova chuan New England thusiak mi Joseph Sai chu chuan Bennington Triangle theory ron siam chhuaka chu chuan aliens ten polai chu an khovela an hruai ni in a hrilfia ani da Bennington banner tarlan danin he mun hi Bennington Triangle anti thilmak tak tak thlen na mun ni a hriat ani a polai hi apa ne na rem lo wangin an tlan bo sok nge ni anga long trail ram hnoi pil rin taka khan a chi swal ni zo kang le